Hun tha leh hun lawmawm tak mai min pe leh tu Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chungnung ber chu fakin awm rawh se. Amen. Unau zawng zawng te in awmna hmun theuhah khan Lalpa Israel te Pathian kan Pathian chuan malsawm che u sela. Lalpa damna inkhawmpui kan hman mek naah hian Lalpan kan hnena thu a sawi zawng zawng te kha Lalpan hriatthiamna lo pe che u sela. Lalpan kawng engkimah in mamawh zawng zawng chu lo pe vek che u rawh se. Amen. Awle, Lalpan thupui min thlan sak kha Lalpa ko leh thlan tih a ni a, zaninah hian a then lina Lalpan min hrilh dawn a ni. A then lina chu ko leh thlan te nihlawh bikna tih a ni a. Engpawh ni se Pathian lehkha thu i lo chhiar leh hmasa phawt ang. Bible chang lar em em mai Rom Bungriat Chang 28 atanga 30 thu hi i lo chhiar ang. Tin, Pathian hmangaihtu amah a ruat anga a koate tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan. Tin, a ruat lawka te chu a ko bawk a. Tin, a koa te chu thiam a chantir bawk a. Tin, thiam a chantira te chu a chawimawi bawk a tih kan hmu a ni. Tin. Psalm number 65 na chang li thu hi lo chhiar leh ila, Mi i biakin hung chhung kawt laiah te awm thei tura i thlana i kiang i pantira chu a eng a thawl e. I in thatna chuan kan tlai ang, i biakin hmun thianghlim thatna chuan a ti a ni. Lalpan a thu kan han chhiar tak te kha Kan zavai atan hriatthiamna min pe in a tharin mal min sawm sak vek rawh se. Amen. Awle, ko leh thlan te ni hlawh bik na tih Lalpan min hrilh dawn a. Ko leh thlan te ni hlawh bik na hi sawi tur tam tak a awm a, mahse zaninah hian kan sawi seng dawn lo a ni. Ko leh thlan te nihlawh bikna tam tak awm zinga tlem te Lalpan zaninah hian min hrilh dawn a ni. Engpawh ni se ko leh thlan han tih hi pawimawh em em mai a, hei kan Pathian hi a fing a, hun bi mil zelin a mi a ko leh a thlan te hnenah hian a thu hi a puang thin a. Chuvang chuan tun hun atana Lalpa ko leh thlan ten kan hriat tur pawimawh em em mai hi thupuiah Lalpan min han thlan sak a ni a, kan ni hlawh tak zet zet a ni. Ko leh thlan han tih hian a hrethiam lo tan chuan ko te thlan bik te an awm dawn em mi? Mi zawng zawng tan Lalpa Pathian chu a lo kal alawm, thlan bik a nei hleinem, ko bik pawh a nei hleinem an ti mai a ni. Amah erawh chu Lalpa kan Pathian hian Lucifer-a nena vana an indona atang khan thil tum ril tak a nei a, chuvang chuan a ko leh a thlan atana a ruat a serh hran a tirh mite hi kan awm bik a, chung mite chu Lalpa tana dotu sipai tha tak atana Lalpan a dah bik te, atana a ruat bik te kan ni. Tichuan, ko leh thlan kan han tih hian kan Bible kan han en pawhin Abrahama pawh kha Lalpa Pathian hnen lam kha a pan hmasa a, a tawngtai thin a, chaw chaw ngheiin tawngtaiin Lalpa a au thin a tih te kan hre reng reng lo a Bible kan chhiar chuan. Mahse, Ur khua awmna hmun atang khan Lalpa Pathian chuan a ko chhuak tawp mai ni. Abrahama hi Abrama a ni phawt a. Abrama a nih lai khan milem betu, milem siamtu an ni a. Chumi hmun atang chuan Lalpa Pathian khan a ko chhuak tawp mai ni, mak khawp mai. Ko leh thlan han tih hian mak tak mai nei Lalpan a tana a ko bik leh a thlan bik kan awm a ni tih hi a chiang em em a ni. Chutiang zelin Abrahama fapa Isaka ngei pawh kha Lalpa hnenah a inhlan a, Lalpa tan a hun leh nite a hmang thin a tih kan hmu lo a. Mahse, Lalpa Pathian chuan chi tam tak thlahtu atan a nu leh a pa te Abrahama leh Sari khan mihring danah chuan fa nei thei tawh lo an nih hnu khan Lalpa Pathian chuan Isaka kha a tan a ruat lawkin a lo thlang lawk vek tlat mai ni, mak deuh mai ni. Chutiang zel chuan Jakob-a pawh a nu pum chhunga a awm lai atang tawh khan Lalpa Pathian chuan a hmangaih tlat mai. Jakob-a chu ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua ni a ti. Jakob-a leh Esau-a kha phir an ni a. Tichuan an nu Rebekin a pai lai pawh khan I chhungah hian hnam hnih an awm a, a ti. Chungte chu a lo hrilh lawk vek mai ni. Chutiang chuan Jakob-a kha Lalpa Pathian chuan a hmangaih tlat mai. Bumtu mi helkuh ruh tak mai ni mah se, Lalpa Pathian chuan a hmangaih tlat mai. A tan a thlangin a ko tlat mai ni. Chutiang ang chuan Lalpan a ko leh a thlan te hi chu aman ko tur awm mi leh thlan tur awm mi chu a hria a, chuvang chuan a ko a, a thlang mai a ni. Lalpa ko leh thlan te reng reng hian Lalpa hnenah inhlanin emaw ahh Lalpa engtin nge tiin tawngtaiin chawhngeiin Lalpa kan zawng lo kan pan a ni lo. Hetia kan awm kan nung kan che hi Lalpa Pathian hian kan awm ang ang hian kan awmna hmun atang hian min rawn be tawp mai ni. Min rawn ko in min thlang tawp mai ni. Mak khawp mai ko leh thlan hi. Chuvang chuan ko leh thlan Lalpa ko leh thlan nih hi a hlu bik em em a, mini hlawh ber kan ni tih hi zaninah hian Lalpan min hrilhfiah a duh a ni. Tichuan Lalisua zirtirte ngei pawh kha hei Petera te kan hria a. An len den lai khan Lal Isua kha an kiangah khan a va kal a, Min zui rawh, a ti tawp mai ni. A koin a thlang tawp mai. Lal Isua'n a zirtir te pawh kha chutiang ang chu a ni, ko leh thlan, Lalpa ko leh thlan kan han tih hian mihring theihna leh chakna hmanga, mihring thahnem ngaihna hmanga Lalpa panna a awm lo. Mihring thahnem ngaihna leh mihringin Lalpa kan duh a, kan thlang a, amah kan auhna hian awmzia nei lo. Mihring ina Pathian kan thlanna lam atanga Lalpa kan thlanna hi chuan rei a dei lo a, Lalpan min thlana min kona zawk erawh hi chuan chatuan a dei a ni. Hallelujah! A va han ropui em! Chuvangin Lalpa ko leh thlan te hi chu kan ni hlawh bik em em a ni tih hi Lalpan he hun nu hnung hun tlai tawh takah hian Pathian tluksanna hun rapthlak tak lo thleng a. Dan bawhchhepa boral fapa Antichrist sakawlin a duh tawk a mi thianghlimte a do leh a hneh phal khawpa Pathianin chance a pek anga hun a rawn hman chho mekna hunah hian Lalpan a ko leh a thlante ni hlawh bikna hi hrefiah turin min duh a ni. Min hmangaihtu Lalpa kan Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. A van ropui em. Chutiang ang chuan Bible-a Lalpan a ko a a thlan te kan hmuh ang chuan keini Lalpa ko leh thlan te pawh hi Lalpa kan Pathian chuan leilung pian hma daih tawhin min koin min thlang a ni. A Fapa Lal Isua Krista ah chuan leilung pian hma daih, kan pian hma mai pawh a ni lo, leilung pian hma daihin min thlang a ni. Hallelujah, a va ropui tak em! Vanah indona a lo awm a, Lucifer-a chuan Pathian aia ropui zawk leh sang zawk nih a rawn duh ta a, khatah khan Lucifer-a Pathian lakah a hel ta a, vanah chuan indona a lo awm ta. Chu veleh chuan Lalpa Pathian chuan Remruatna fel tak neiin Lucifer-a, Setana nena an indona ah hian hnehtu Pathian a nih zia, do do ngam chi rual Pathian a nih lo zia hi Setana, Lucifer-a hmuhtir a tum avangin vanah khan Lalpa Pathian chuan remruatna fel tak A nei vek a ni. Chuvang chuan Efesi bung khat chang li leh chang nga ah khan Lalpa Pathian chuan leilung pian hma daih atang tawhin a Fapa Lal Isua Krista ah chuan min lo thlang daih tawh a ni tih kha chiang takin kan hmu a ni. Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bovin ama hmaah kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista a min thlan ang khan a ti a ni. A ropui hle mai. A khawngaihna ropui zia fak turin ama lungduh a lawm zawng angin Isua Krista zarah ama tan fa a siam tura min ruat lawk tawh avangin chu khawngaihna chu duh taka ah chuan a thlawnin min pe a, a ti a ni. Lalpa Pathian chuan leilung pian hma daih atang tawhin A Fapa Lal Isua Krista ah chuan min lo thlang tawh a. A fa ni turin Lalpa Pathian chuan min lo ruat lawk diam tawh a ni. A va han ropui tak em ti rawh u. Nu pum chhunga kan awm lai atang mai pawh a ni lo. Leilung pian hma daih atangin Lalpa ko leh thlan te hi Lalpan a Fapa Lal Isua Krista ah chuan min lo thlang daih tawh a. A fa atana min siam turin min lo ruat lawk daih tawh a ni tih kan Pathian lehkha thu ah kan hmu a ni. Hallelujah a va han ropui em! Min thlangtu Lalpa Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Tichuan Lalpan a ko leh a thlan te chu min kovin min thlang a. Ezekiela bung 16 chang riata kan hmuh angin, Thuthlungah ka luhpui che a, ka ta i ni ta e, min ti ta a ni. Thuthlung chu Lal Isua Krista kan Messiah chu a ni a. Lal Isua Krista Messiah Pathian thuthlungah chuan Lalpan min luhpui ta a, a tan min nei ta a ni. Pathian ta kan ni ta. Keimahni ta kan ni lo. Lalpa Pathian lei leh vana lal ber ta te, a fa te, a fa tak roluahtu te chu kan lo ni ta a ni. Lalpa ko leh thlan te hi a va han ropui em. Chuvang chuan mi vannei chung chuang bik, mi nihlawh chung chuang bik chu kan lo ni ta a ni. Mi nihlawh chung chuang bikah Lalpan min siam ta a neih chu a va han ropui teh lul em. Kan phu lo a ni ti rawh u. Keimahni lam kan in en a. Kan phu lo a ni, kan phu hlawl lo a ni. Amah erawh chu Lalpa Pathian chuan a Fapa Lal Isua Krista ah chuan leilung pian hma daih a min thlangin a fa atana min siam turin min lo ruat lawk daih tawh a nih chu. A va han ropui em chu aia ni hlawhna chu lei leh vanah hian a awm lo reng reng. Chu chu ni hlawh berna a ni e. Lalpa Pathian chuan a thuthlungah chuan min luhpuiin Krista Pathian thuthlung atang chuan thuthlung famkim tluan tling zarh mai chu Lalpan min hlan ta a, min pe ta a. Tun hunah hian Lalpa ko leh thlante tan hian buaina tur reng reng a awm lo. Engkim mai hi khawvela thil lo thleng rapthlak tak tak te, Mak tak tak chanchin thar kan hriat zawng zawng lo kal chho mek zawng zawngah pawh hian buaina tur a awm lo. Fing takin engkim hi Lalpan a finna atang chuan min hmuh tir a, hriatthiamna min pe zel a ni. Chuvangin Lalpa ko leh thlan te hi kan ni hlawh bik a ni. Mi zawng ngai lo te hmuhin ka awm a, mi lam ngai lo te hnenah ka inhriat tir Lalpan a tih hi Lalpa ko leh thlan te tan hian a va dik tak em. Lalpa ko leh thlan te hian Lalpa chu avin Lalpa chu kan zawng chiam chiam lo mahse Lalpa Pathian chuan Min zawng a, min thlang a, min ko mai a ni. A va han ropui tak em! Lalpa chuan amah hmangaih lo thei lovin min hruai ta a. Kan duh lo chung chung pawhin Lalpa ko leh thlan te chu Lalpan a kawngah min hruai a ni. A thu te pawh zawm duh lovin awm mah ila, zawm lo thei lovin Lalpa kan Pathian hian a ko leh a thlan te chu min hruai a ni. Chu chu a ni kan ni hlawh bikna chu a mak khawp mai. Sawm te, rama awm te erawh chu chutiang ang chuan Lalpan a enkawl miah lo a nia, kan sawi tawh kha. Ka thui awi lo chuan, ka lam i rawn hawi lo chuan duh leh i duh ang angin sual takin va awm mai rawh a ti mai. Mahse, Lalpa ko leh thlan te erawh hi chu Lalpan a thu awi lo thei lovin min hruai tlat. Amah hmangaih lo thei lovin min siam tlat bik a ni. Chu tak mai chu kan ni hlawh bikna chu a ni. Lalpa ko leh thlan te kan ni hlawh bikna hi a va ril em, chatuan a dai bik a ni. Lalpa ko leh thlan ni si, Lalpa thu zawm tha duh lo te chu maw? Mak deuhin Lalpa Pathian hian a thu zawm ngei ngei tur hian a thu awi ngei ngei turin a hruai a, a kawng zawh ngei ngei turin a hruai a, a tirna anga ti tur a pek ti ngei ngei tur hian a hruai a. An duh lo pawhin a hruai lui tlat a, an la duh lo zel pawhin a hruai lui tlat a. Mahse, an la duh lo zel a nih chuan chatuana Pathianin a hnena chawl hlen turin an taksa nunna chu a laksak tawp zawk mai ni. Chuvang chuan Lalpa ko leh thlante kan ni hlawh bikna hi a ropui a ni, a hlu a ni, a ril a ni. Chatuana boral tawh lohna a ni tawp mai. Lalpan a ko leh a chhan te hi maw min thlah ve tawh lo. A ko leh a chhan te hi Lalpa Pathian chuan chatuana nung turin, chatuana a hnena awm tur hian min koin min thlang mai a ni. Luhlul deuh kan awm pawhin kan taksa in. Kan taksa in a tuar a, thihna te kan chungah a thlen tir hmiah zawk mai ni. Kan thlarau nung turin kan taksa erawh chu a la tawp zawk mai ni. Chutiang ang chuan Lalpa ko leh thlan te hi Lalpan a mit naute angin min enkawlin min vawng a ni. Rawmbung riat a kan chhiar ang khan kan thatna tur hlir hian Lalpan ro min rel sak bawk a ni. Lalpa ko leh thlan te chu Lalpan kan thatna tur hlirin ro min rel sak a ni. A va han ropui em. A thu kan awi lo deuh a nih chuan min thunun dan pawh a thiam, min vuak dan pawh a thiam. Chutiang ang chuan kan tana tha tur hlirin ama laka tanga bo tawh lo tur hian Lalpan a ko leh a thlan te hi min enkawl a ni. Hallelujah a va han ropui em. Ko leh thlan te chu an va ni hlawh bik tak em ti rawh u. Kan va ni hlawh bik tak em. Sawi tur a va tam em. Rawmbung riat chang 29 ah khan a hriat lawk a te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak te zinga upa ber a lo nih theih nan a tih angin Lalpan a ko leh a thlan te hi ama fapa an pui ngei chuan min hruai a ni. Pathianin a fa atana leilung pian hma daih atanga a fapa Lal Isua Krista ah min thlang a, min lo ruat lawk tawh kan nih avangin a fapa Lal Isua Krista chu unau tam tak zinga fatir a lo nih theihna turin Lalpan a ko leh a thlan te chu a fapa Lal Isua an pui ngeiin min hruai a ni. Lal Isua chu a hniakin Lalpan min zui tir a ni. Hnung zui mai ni lovin. Hnung zui tih chuanin han ngaihtuah mah teh u. Hnung zui tih chuan an hnung kan zui a te hnungah khan kan kal a ni mai a. Mahse a hnia ka zui han tih chuan kan zui a te rah chat chat mai kha kan rap thin a ni. Chuvangin a hniakin Lal Isua chu Lalpa Pathianin min zui tir a ni. Lal Isua an puiin Lalpan a kawng chu min zawh tir a ni. Chuvang chuan Lalpa ko leh thlan te tan chuan chawimawina te fakna te a awm a, mahse chumi rualin hrehawmna te, tihduhdahna te, mite mite mantira awm te, phiar ruk te, hralh te, phatsan te, kan chungah a thleng vek a ni. Chu kawng chu Lalpan a mite a ko leh a thlan te hi min zawh tir a ni. Mahse, Lalpa thinlung damna leh Lalpa ropuina tur chauha Pathianin a fa atana a ruat lawk leh a ko leh a thlan te atan chauha awm tura a thlan te A ko te kan nih vang a ni. Hrehawm mahse a ropui a ni. Chatuana nunna a ni si a. Tichuan, Lalpa Pathian chuan a tan min ruat lawk a. A ruat lawk a te chu chang 30 ah khan han chhiar leh ta ila. Tin, a ruat lawka te chu a ko bawk a, tin, a ko a te chu thiam a chantir bawk a, tin, thiam a chantir a te chu a chawi mawi bawk a, a ti. A va han ropui em! Lalpa kan Pathian chuan a tan min ruat lawk a, min koin min thlang a ni. A Fapa Lal Isua Krista ah chuan a va ropui em! Lalpa kona leh Lalpa min thlanna hi A nghet a ni. Tuman an ti danglam thei lo. Chatuan atan a ni. Tichuan, a tan min ruat lawk a, min ko bawk a. Tin, a ko a te chu Lalpa Pathian chuan thiam min chantir bawk a ni. A va han ropui em! Miten thiam loh min chantir thin mah se, Lalpa kan Pathian hian thiam min chantir a ni. Miten min doin min hek thin mah se, min ti duh dahin min sawi chhe thin mah se, keini hian kan phuba kan lak a ngai reng reng lo. Lalpa kan Pathian chuan kan phuba hi a la zat zat mai ni. Lalpa ko leh thlante phuba chu Lalpa Pathian hian a la zat zat thin. A ko leh a thlan te hian kan phuba hi kan lak a ngai lo. Lalpa ko leh thlan te ni hlawh bik zia hi sawi tur a va tam em. Tichuan, Lalpan thiam min chantir a, tuman thiam loh min chantir thei lo Lalpa hmaah. Thiam a chantira te chu a chawi mawi bawk a, a rawn ti leh ta a. Lalpa Pathian chuan, Ni e, kan phu loh lal thutthlengah min thut tirin amah chu kan chhungah A awm tlat tawh avangin ropuia a lanna hmun apiangah ropuiin Lalpan min lantir ve a, amah chawimawi a nihna hmun apiangah chawimawina Lalpan min hlawhtir thin a ni. Hallelujah. Thiam a chantira te chu a chawimawi bawk a. A va ropui em. Lalpa ko leh thlan te chu Sawmte rama awmte aia ni hlawh bikin Lalpan min siam a ni. Lalpan a finna te, a hriatna te, a thiltih theihna te, a chakna te, ama nunna te, a engkim mai ringtu ah hian Lalpan min siam tawp mai ni. Hallelujah, a va ropui em. Pathian hi kan va rin vak a ngai lo. Amah a ringtu ah Lalpan min siam mai a ni. Kan va ni hlawh tak em Lalpa ko leh thlan te hi. Lalpa ko leh thlan te ni hlawh bik zia hi. A ropui a ni. Lalpan tun hunah hian hrefiah chiang fak turin min duh a ni. Lalpan a ko leh a thlan te chu min duat em em a, a mit naute angin min vawngin min enkawl a ni. A ko leh a thlan te mamawh zawng zawng chu a hun leh a hmunah hian min pein min hrilh thin a ni. Lalpan ama chakna leh ama nunna ring mai tu ah min hruai a ni. Chuvang chuan mihring lam tih thei lo zawng zawng te chu Lalpa Pathian chuan ti theiin min siam ta a ni. Min thlangtu Lalpa Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Lalpan a thu kan zavai atan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.